Ole. Hay sei zong hay su dur Balu. balu the chhuana ta na kan man thin ania Avachen teu. hey king chen vel hi ni hey lai king moi tak mai ni a orte hi u leo kan tiang chi kha ang khop mai hey chung lama hey dinosaurs ani boka pa khop mai hey hi kan la mu zen zen lo ania Mizoram ma chuan ông chuan ni mai thei hey hey hi tiffin ania tiffin nei hian da duri la hey ui takani pui tak cái tiền him hù lầu tắm tak kan lo mang hey chapal tatling chapal Te rai me ni.